in kong chuka katlan me kani kong chuka katlan chuanin brake cell hi lo ema number 1 a yan tlatun na tlan tur ania number 1 a tlan chuanin brake cell thut thailaka himna chuan sar thabi ka load lag ret phei chuan kong chuku to thalma load lag ret phei chuanin number 1 a tlan nge tur ni tuna ko he number 1 a ka tlana load tikal la rit khop maya ma se number 1 a chuan he brake mo man bak ngai lo engine brake angina ama ina tlan thei ang vel ani tuna ko hian brake ka mang se zo ni he a brake chu tha na chu la tang a brake chu tha na kong chu ko ni he number 1 ka tana tuna ko he brake ko hi man ngai lo tu ko ni brake man ngai se zo ni kong chu ko tlan chuanin number 1 a tlan nge to accident na laga a hi pha thei lo